Pasaltha Mukthanga Mukpawnga bung 22na ziaktu Mafaka Khiangte khawngaihin kan channel min la subscribe sak lo zawng zawng te khan min lo subscribe sak vek turin in khawngaihna kan dil e. Lal leh khawnbawl te lah chuan an lo be tha in an lo tlawn rawn ti tih bawk si. Saihlira leh Puiliana lut ve pawh an lo hui rang nasa. Thut hmun han rem pah hian Puiliana pek chuan, Kha, ka pu, in tha maw? tiin khawnbawl min chu an melh kher a. Kan tha e, kan tha e a lo tih laiin, Min han hmu hi chu i lawm lo mawle. In khawnula hmeltha famo atana neih i tum nen kan rawn ti sukuk ta vek si a, a zia lo khawp mai. Tunah lah Darmawi zawng sai chhuah lamah a lawi hmel riau bawk si. Khawnbawl min famo nih ngawt ai chuan nakin lawka lal ni mai tur nupui nih lah a thlan awm zawk ang reng si a, insawi theih vang ni miah lovin a ti leh tan ta. A nuam tih a la tawp lo a ni. Kha chhumi te pawh rohlu kan pek leh tak tawk kha mukpawnga luman a han ti chu a tul kher lo thin lo ti thum chhuk tu Mukthanga chu melhin a tul i tih chin chiah sawi tur ka ni em ni a han ti vin hlur pek a, a mit ko a san zeuh nen Mukthanga'n a lo man rang nasa. Puilian thian tha chu ni lo la thal fang char a han ti nghal chhak chu. Thian tha chu ni lo la i lu ka sah sawk sawk a han ti ve nghal zat a. I sat hauh lo ang tiin Mukthanga ding ta. Khaih khaih tia Puilian a ding ve phat chu Saihliran han dawm nghalin Ngur Awian Mukthanga a lo chelh bawk. Lal leh khawnbawl te an ngawi thap a, tawng ngam an awm tawh lo. Tal chhuah tum si lova an han tang der vel chu Saihlira te pahnih lah chuan an han thelh nasa khawp a, Puiliana zawk a nui hmasa tlat. I hmel kha a awihawm loh thei bik e a han ti chu za tak mai hian an nui zui ta chiam chiam a, ka nuih a za tel tlat zel alawm tiin Mukthanga a nui ring bawk si nen hlauthawng thaw dep dep a lo awm tawh. Lal leh khawnbawl te pawh rawn nui chhuakin Khai a, min ti mang ang hman alawm le, in ho hle a ni tiin an khi tha tha hlawm a. Thut hmun te han rem lehin Saihlira chuan, Muka thil pawimawh tak tih tur kan nei tlat a nia aw. Chhim luangval pakhat khan loh theih lohna in a zui ve mai a nih hmel. A mipa ngai awm chhun kha a han ti tlang hmiah mai a. Sawi vek law law tura an nawr takah zawng A ni maw, Lalpa, koh theih dan awm se tha ang. Pasal tha nei tha lo khua in ni a. Hei hi ka thu rawn teh ang che. I khua ah i sawm lut thei a nih ngai chuan pakhat kha, tiin hnuna zia leh a chim chin a hniam dawn loh thu a han sawi ta chuan Lal leh khawnbawl te beng a verh ta zar mai le. Tlangau pa chu tirin khawnbawl min in maia innghat an ni bawk nen Lal in lamah rei lo teah chhim luang val te an rawn lawi zui ta phak phak a, Mukthanga te ho an lo la thu vek bawk si nen an rawn ṭi lut mai mai teh e. Lalpa berin thu tura a kawhhmuh hmunah chuan thut hmun an han rem zal zal hlawm a, an men zak zak lai chuan Puiliana pek chuan a sam zaiin a hnar a lo hawlh za pek a, an hahchhiau thuai mai zawng. Duhsanga leh a kianga thu an inkuah chawt mai. Nuih za lo an awm lo, Lal in a ni a, an insum tang tang zawk a ni. Chutah Lalpa chuan, Hei, kan khual pasal tha Mukthanga hian biak lawk duhna che u a nei a ni awm e, a han ti chu an hmel a tlan chhe zual leh sauh bawk. Ka ei dawn hauh lo che u nia, tha tak khan awm teh u. Ral chem chawina tham in nih loh kha ti hluk tu Mukthanga chu a melh pawh an melh tha ngam meuh lo. Hnuna ber kha erawh a lo la dang zar thung. A hmel chu a ngai reng a, hlim hmel lam hi a pu lek lek zawk. Lal leh khawnbawl te pawn an lo chik ngang mai. Chutah Mukthanga chuan, Hnuna eng lei ba nge i neih tlang takin min hrilh rawh le a ti ta phawng chu. Hnuna mitmengah pawh mak tihna a lang a ni. Rei erawh a hawi buai hauh lo. Nui deuh sak sak chunga Mukthanga te ho chu melh kualin. A, pasal tha eng lo a nia. Hei, kan khawnbawl min te se tuai hi zuk la emaw tiin ka khawh hlum pek alawm le. Ka thiam loh liau liau a ni, ka chian tawk loh vang a ni pakhat. Zuk la ka chhuina lamah a lo awm vei kher si nen, zia lo khawp mai a han ti chu. Tichuan, lei an chawi tir ta che a. Rulhna tur i nei si lova, nangmah maia khawsa i ni bawk nen, ti hian an duhna lam lamah an hruai kawi ngawt mai che ni maw? Hmun ral ṭiah hma hruai zel tur leh ei rel vel tur te in tiin Puiliana a rawn thum ta dat dat mai. Puiliana danglamna a lang leh tlat tawh. Chhimluang lam mite pawn mak an ti a ni. Duhsanga te ho an kun lap tawh laiin Hnuna chuan, Ka rulh theih dan tur kawng awm chhun a ni sia. Ni e, ka nu chin hi ka hre lo a ni. Tual laiah ka sei lian a ni ber a, ka thih a la hun lo a ni chek ang. Lungno mai mai ring hian mihring hi a lo than len theih tlat. Fei erawh ka nei ve ran thung. Chu chu kan in thli in na taka a nuai chhiat atanga ka chhawm theih awm chhun a ni bawk. Thlasik tum sawmna ka hman mek lai a ni a, pa ka nei lo bawk. Chu zawng chu ka chanchin chu ni mai e. A han ti chu a sawi tel loh karah dam khaw chhuak tura a beih nasat zialah mipa puitling chin tan chuan a chiang em em bawk si. Chutah Lalsangbera chuan, A nih hnuna i ba chu ka tlaksak cheng a, ka khuaah hian i cheng zui duh em? Nun bul i tan thar thei ang. Lei rem i rah theih nan ka pui bawk ang che a rawn ti ta. Hnuna hmelah mak tihna a inlar zut zut a, lawmna te pawh. Muang changa Mukthanga chu melh daihin, Pasal tha theihna engmah kawl ka nei lo. Ka chawhmeh tur ka awkin vanneih thil thu ah ka khawh thlu ve leh zauh thin. Chu chauh chu ni a han ti daih chuan a fin zia a tarlang tlat. Mukthanga a nui suk a, Inkhua ah hlauh pakhat mah i neih si loh. Hlauh nei lo tur hi chuan inrin tawk a ngai a. Inring tawk tur chuan theihna kawl hi a ngai ve sin. Lal zawhna chu chhang rawh, kei chu ni ila ka aw ngei ang. Lian chhumila khan a hnar hauh lo leh nghal che. Nang pawn i huat loh kha a han ti leh hmiah chu. Hnuna a nui hawk hawk a, Ngawi teh u, haw thuai teh u. Min phawrh mualpho zo dawn tia nui hawk hawkin chutianga ka leiba min tlaksak dawn a, nun bul ka tan theihna tur kawng min hawnsak dawn te chuan Lalpa, he khaw tan hian ka thisen luan ral rak thlengin ke ka pen anga ti nia, a ti ta. Duhsanga te ho an hawi kun leh zual nasa tawh mai. Chutah Lalpa ber chuan, A tha e. Duhsang, in hawn dawn tikah min hrilh ula. Ka setuai hi in kai hawng dawn nia. Tun atang chuan hnuna hi ka khaw tlangval a ni ta. Sawi duh in nei em? a han ti chu rang zeta sawi duh an neih loh thu chhangin, Lalpa kan chhuak thei tawh em? an han ti nghal sawt sawt a. Buk khum nghut an han dawn takah zawng an va chhuak rang tak em? Hnuna la thu ran mai chu Lal chuan han melhin, I in tur sak a nih hma chu hetah i awm ang. I hmuh ang hian fapa pakhat chauh ka nei a. A ni lah pawn to rual chauh a la ni leh nghal. Ka fanu ten nghen chhan tur an mamawh e a han ti chu hnuna a ang zuau zuau a. Puilianan pawm phawt rawh a rawn tih takah zawng Lalpa i thu ang chuan ni rawh se tiin aw a nei ban ta char a. A hmui a khurh dar dar danah hruai chhuah a hun tih hriain ti tawh thut muan ar em pawh a la khuan loh hi tiin Puiliana leh Saihlira bawk chuan an kuah chhuak ta thuai a. Mukthanga chuan khawnbawl min chu chiang taka melhin i hmel a lawm lohna leh min lawm lohna kha ka hmuh hmaih hauh lo a nia. He khua aia i chhungkua i hmangaihna I fate lansar zawk i duhna thinlung kha i paih bo thuai loh zawngin he khaw tan hian mi hnawksak in ni dawn. Ka chhawk zawk chak chi i nih hi in hre reng ang che. I hmui leh i thinlung a inhlat tlat. Hnuna kher zawnga i khawsa nih chuan tia check tlak tlakin he khua hi kan la rawn kai fo dawn. Darmawi leh. Saihlira an inneih thuai a rinawm bawk nen, kan zawmpui tur mi ni turin insiam rem ang che. Lalpa ka sawi chu nang pawn hre reng rawh an ti leh fak fak chu. Lalpa ber chuan, He khaw tana tha ber tur kan dapna kawnga phawkhat kan tawmpui theih loh chu mi hnawksak an ni mai. Khawnbawl atana awm kum hlun tura duan tumah an awm lo, a rawn ti ta fak fak chu khawnbawl min chu a meng hnuai rang raih raih teh e. Chutah Lalpa vek chuan, Kan khuaah pawh ka rawn kai leh fing thluak tha em em, Pu Dar hnuna lah ka han sawm thin a. Khai, hetia ka awm hi ka tan leh in tan a tha a ti tlat bawk nen. Muka, nangnin han nawr ve chhin teh u, a ti ta hluai a. Mukthanga a nui sang a, a duh lo ang, a chhan erawh chhut ve tawh mai la. Khawi nge, farm nu chhumi te an lo mang ang palh ange, tiin thut hmun a thawhsan ta thuai a. Puiliana te ho chhuak ta kha erawh hnuna ber ngawi renga kawt chhuah lam pana a kal ta nal nal chu ngawi renga zui ve maiin lungdawh an thlen meuh chuan hnuna chuan a kawng dawmin van lam a han hawi vang vang a, thla eng hnuaiah a mittui luang a lang tlat. Zawite phun sup supin, Ka pa, ka pa, tunge i nih ka hre lo va, ka piang ve tih pawh hi i hre lo mai thei. I fei ni awm tak erawh vawiin thleng hian ka la kawl ve asin. Kha hmeichhia min hring tunu kha, kha hmeichhe mak tak kha ka mitthla atang hian a hmel kha paih bo ka duh ka thei si lo. I fapa hi rilṭam tui hal dang char a thi turin min kalsan asin. Ka mu ka than harh ve meuh chuan hmuh tur a lo awm tawh lo. Vawiin thleng hian ka la hmu nawn leh ta lo. Mahse, enteh ka pa vawiin hian min duhtu pawnchhe hnang khai ang leka min thlirtu ni lo. A khuaah pem tur leh a fanu te venghim tura min duhtu lal ka tawng ve tawh sin. An ni chuan leirem ka rah theih nan kawng min hawn sak dawn asin. Leirem ka han rap ang a, chutih hunah chuan ka rawn zawng ngei ang che. He feiah hian chhinchhiahna i siam thlap hi ka hmuh kan lo. Mi zawng zawng hloh rawn leh ṭih khai. Pasal ṭha Mukthanga te ṭhian ho ka hmaah lo langin ka lu an la lo a, ani an la teuh lo. Anni chuan min pui zawk asin. I fapa hian i thisen luang kal zela theihna ka kawl chu ka hmang chhuak ve thei tawh ang. Min rawn ngaihtuah tawh suh aw. Ka tha, ka tha tia phun sup supin a han thaw hawk a. Ngawk hawk rum rum khawp chuan an au ta tak tak a. Puiliana leh Saihliran rang taka hnaihin In au siak ang aw ti te tein an pathuma an han ram reh au tak tak chu hnuna pawh a in au thawl ta aniang za tak mai hian a nui ta hawk hawk a. Eng emaw chen vai bel paka an ti ti ho bal bal hnu chuan leng hawn ar a rawn khuang ta mai bawk nen Zawlbuk lam an pan ta hal hal a. Kawl a eng det det tawh. Mukthanga pawh a dan ngai teh a thu chhuak leh vang tawhin Vaibel a pak khu leh talh talh tawh a. Puiliana mutui lai hnar zawnah a khu a chhem thla leh hem hem tawh. Huiham ka thi hma ngawt ang, thawh khalh theih bawk si lo. Tuktin vaihlo khu inbarh mai zawng tia rawn thu chhuak taih taih Puiliana chu Hnuna leh Ngur Awia ten an lo nuih sawng mai a. Lehlam hawi la mu ngut Saihlira chu han tlawh zawtin, Harh ve ta che an ti ngawt chu a tlawh ber Saihlira a che eih lo. An zawlbuk kaipui ten an nel tawh loh teh reng nen an thawm lah hi an dim ngai si lo. Inthlahrunna lah hi an nei tlem khawp. A bul berah chuan hlauh an nei lo lutuk hi a ni ber zawk. Nakin deuhah zawng tlang au a rawn au ta. Khaih khaih tho tawh rawh u a han ti nghal ngawt chu Saihlira chuan mu chung hian i hnar hmul sei a nih mai chu a lo ti pek a, tlangval ho an ri huk mai. Tunge rawn ti pawr huar tu tlangau pa pawh a aw chhuak a reh chiah a, Hnuna a nih kha tiin Ngur Awian a lo chhawn leh. Hnunan khai a a tih laiin tlangau pa chu a ngawi vung vung a. Ka puan tur ka theihnghilh avangin lal zawh leh phawt a ngai. Tawia bak va ni suh a han ti chu. Za em em hian Mukthanga ten nui ta. Tunge Tawia chu tia Puiliana zawhna chu. He ta hi tiin tlangval ten an rawn chhang ta vat a. Tawia an tih ber lo thu tlawn zuar cher sang zet lo ni si. Lo khi sawng mai an han hmu chu Puiliana chuan Lo kal teh, i hmelah khan mi ho i nih ka hria. I nu mawng pawh i kawm hreh tawp lo ang a han ti chu khawtual val te an haw haw ta. Tawia lah a nui ring ber berah tangin a bawp sei zet chu a leng ta khual hual a. Enge mawn le, nangni ho hi in hlauhawm loh tawp mai. Ka hrisel vang lai tak a nia, ka buan dawn khawp che tih leh a mipa zia nen zawng zawng Puiliana a rawn pan ta mai. Puiliana a tho phat a, Mi rawn hnaih hlek suh, mipat mipatna ka ngaina lo tia tlanchhiat a tum lai chuan Ngur Awian a lo hman hman si an thawm a na ta. Enge, enge, ti vat ta che, ti vat vat che, tia Mukthang an lo huiin a rem apiang an intham kual ta chu an duh tawk an ngah meuh chuan bawhbelah an khawpa ho an lo dak thup tawh. Tlangau pa pawh a lo au nawn leh vek tawh chu niin Lalmual lam hawiin Zawlbuk riak tlangval ho an liam chho ta hul hul a. Mukthanga te ho pawh an fiam bawrh bawrh ngam tawh nen an boruak a zang ta phian a. Lalmual mawia mipui Lalin a kohkhawm chhan hre si lo ten an rik mum mum lai chuan Lal leh khawnbawl te an rawn pen chhuak ta ṭham ṭham a. Mipui lam hawia Lalin a ban a han phar chu reh nghal dukin mipui hriatah Hnunliana chungchang a han sawi ta chu Hnuna zawng a zia dang an lo tih vek a ni nen mipui lam ten kut an ben hnan ta dur dur a. Chhim luang lam mite kha khawiah nge an han tih chu Mukthanga chuan Khawvar tirh khan an chhuak ta nih kha. An hotu ber lah kha a meng zim si a, a hmu fiah thei em ang chu maw a rawn ti ta mai. A khai a ti a nui tha tha hlawmin. Tawia chuan a mut a chhuah hmel ka ti teh a nia. Ball pu thiam tak ni ila ka zai zau sak ngei ngei ang a rawn ti ta chu. A rawl a lian si, a ding lawr zuah mai bawk si nen. Mite lawmhlawh chi a nih zia langin an nui hluah hluah pek a. Chutah Lalpa ber chuan, Umm, an hre tuai tur pawh an rawn lam ta lo a ni maw? Eng pawh chu ni se, hnuna in tur zawng muangin kan la rel dawn nia, tiin a thu a khar a. Mipui lam pawh an ṭin sung sung a. Kan Lalpa in a duhsak danah min a mai lo tak zawng a ni ngei ang tia aw chhuah sup sup in Mukthanga te pawn hnuna chu Lal inah kaipui te te in in lam an pan san ta thuai a. Hnuna erawh tap lam a han bel a, Lal fanu te ei rel puih a han tum ngawt chu an ni lah in an lo rem ti der si lo. A hawi that that a, hreipui la in pawn lam a pan ta vut a. Chungnungi te unau pawh buh deng tura inchawi chhuak nghalin reilotea Puiliana a rawn thleng chho a, Hnuna pawh za tak maia nui zui hawk hawkin Tawia a rawn hnai ve ta chat mai. Khawi nge Lal fapa lem lem chu kan bel chiang ngat teh ang? tia a rawn ri nghal lung lungin hrei a rawn chuh chat a. Kei chu ka thing eh te hi a keh hma thin a nia. A tlakna a sang bawk a tia nui kur kurin kar loah hnuna nen an inpawh ta vat reng a. Tukthuan bar fel a nih meuh chuan Mukthanga chu lal inah kai vatin, Khaile, hnuna Lalpa silai kha ban la i vak harh teh ang Tiin a rawn sawm ta chat chu Lalpa lah a phur nasa. E, zuk vak tak rawh u. Taia sakhi check ei a chak awm tawh nia. Chemi, kha in nu tapa kha chaw han fun sak tawh u. Mipa ram vak hi zawng kan chin a sawi lawk theih thin loh a han ti nghal lung lung bawk nen. Lal fanu ten rang taka chet la nghal vat vatin Chungsangi chuan U hnun chal tawk rawn kap rawh aw. Sakhi hi a pumin ka la hmu miah lo a ti ta reuh a. Hnuna pawh nui hawk hawkin, E khai, Lal fanu a han ti zuk chu. Ka hmingin min ko rawh. Mahni naute tiin Chungsangi a lo vin deuh hlar bawk a. Hlim tak maia invai liamin Saihlira te ho Lianchhumi hruaia Darmawii te in pan mek um phain an liamsan ta daih a. Ram chin hre lo ve ve an ni nang a, kawt chhuah han ding detin pasal tha nei mumal lo khua an ni nen khu lam ruam khu tuam ang aw. Khu sakhi pawh pali nga lai an tei zak zak alawm, tia Mukthanga kawhna lam chu Hnuna chuan han hawiin a han khi sak a, pasal tha inzarah a ti tan dek dek a. Kha lam thu kha chu inhrilh lo teh ang, i farnu te beiseina kha tihhlawhtlin ngei a ngai, an ring reng tawh ang che ti supin hmahruai a rual ta thuai a. Ngawpui chin an han lut ta chu Mukthanga chu a rukin a khi ta sak sak e. A rin leh beisei ang chiah chi a ni tlat. Hnuna chu a nau lo tawp tih hmu thiam nghalin, Hnuna hei mual hi a phir deuh nen, i duh lam han thlang teh inzui zel ai chuan a han ti chu a mual rem lo lam Hnuna pawn a thlang ta chat a. Saihlira te pawh an hlimna tawk zawng an lo hmu mah mah e. Thing sat ri charh charh hlawmin Saihliran Dari a han ti thum dat ta. Enge ni ta tia Darin a melh let ve leh. Lo ngaithla chiang teh ka thing sah ri te chuan ka dar mawi a ti tlat nia a han ti chu. An hre pha vek bawk nen Puiliana leh Ngura an han kuk nasa khawp a. Dar mawi lah a nui ring ber berah a tang bawk. Oi, nangni ho hi belh chianin in ho tulh tulh a han ti chu. Ka hauhna zawng zawng nen hian min pawm thei lawm ni? Tiin Saihliran a lo nawn leh sak chu. Oi, tia Dari pawh eu vak vakin zah lamah pawh a kal thei tawh lo. An chem vel dahin an han nui fe phawt a, an han thawk leh hlek a, an duh tawk zawng an fawm ngah hma si a. Ngur Awia chuan, Tiru, hun thawl i pe teh ang. Saia, i pa thu chah che kha aw. Rei tak a cham bik theih lo a nia, a han ti lung lung a. Kawrte tui fim kak mai tlan turin an liam san ta thuai a. A vaibel pak nun sak hlat hlat tu Darmawi chu Saihlira chuan han melh vang vangin, Dari kan han fiamthu hluai a, ka pan min nawr nasa riau mai a, pasal neih hi i inpeih tawh em? Palai tirh a sawi tut tut mai a, a han ti rawng chu Darmawi pawn uan hun a ni lo tih hriain Saihlira chu a han melh a. I thu thu ni rawh se. Kei tehlul min duh ve tak tak chuan le. Kan kar zau zia erawh i hriat kha. I nu leh pa te hian min pawm duh tak tak dawn em ni a han ti chu Saihlira chuan duh e a ti leh ta vak e. Dari pawh a nui ver ver a. Saihlira'n nui miah lova Dari chu han kuahin kan thu kan delh kilh hmasa dawn ami tia an kuai fiam chu Darin mak tih hmel tak hian a han melh a, Saia hetiang chu inneih hunah le tia tang nghal phatin Saihlira lah tawp mai tum hmel a pu lo. Mahse enge thleng ta a han tang leh det chu tai vangin a vai bel dawnah a seh ta tlat mai. Het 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 ti a tho nghal zawkin Dari hma a nih leh nih loh lam a hre chang tawh lo. A keu lawk a, tai vang a man ta. Engah lem channa hna ka thawh laia min rawn tih buai. I hnathawh hi a na asin a han ti ta chu Darmawi za em em hian a rawn nui ta. Ehe min hmu, min hmu chiang tiin Saihlira a nui ta uar uar mai. An pahniha han nui leh fe in Dari tak takin ka han fiam mai mai che nih kha. Palai hmel zawng tiin a pa nen an inbiak dan nen lam a hrilh ta chu Darmawi pawh a bu nghat nghat a, a nuam awm a rawn ti ta hlawl chu lawm dun inkuahin an inkuah ta vang vang a. Hetianga Saihlira te ho leh Mukthanga ten mual hran zawh a hun an hman mek lai hian Lal in lam erawh Lalnu chuan, Chemi, lo lut rih rawh u, an liam fel chauh a nih kha maw? A thu hrimah mipa ram chhuak tur khatin in sa duh zawng chah tawh hauh suh u. In nuṭapa khan hlawhtlin ngei a tum dawn a, a hlawhtlin hma chu a rawn kir dawn hauh lo a nia a han ti leh lawng lawng ṭhin. Chungnungi te unau lah zau dawh lamah ten thu thul, kawt chhuah lam an hawi sek tawh bawk. Saihlira te ho pawh Darmawi te inah chawl hahdam vang vang tawhin Lal in lamah Tawia pawh a kul chho leh dun dun tawh a. Ni a la van laizawl lo deuh ang. Hlado pawh chham map lo hian Mukthanga leh Hnunliana te Lal in atanga hmuh phakah an rawn lawr ta hlawl mai. Sakhi pakhat ve ve an rawn pu tlat. Chungnungi chuan, Khu le tih leh tlan a rual ta mai. Chungsangi chuan, Ka nu an lo haw. Sakhi a rawn kap tak tak. Ka u in sakhi a rawn kap a nia tih leh tlan a rual ta. Lalnu mai ni lo, Lalpa nen lam an rawn tlan chhuak ta chu. Hnuna a nui ta hawk hawk a. Sakhi mai a ni bawk si a han ti chu Mukthanga chuan, An tan chuan a mai hauh lo a nia. An en hrang hauh lo che. Nang pawh insiam rem thuai rawh tia fuih zuiin ka rawn lang leh thuai ang tiin Lianchhumi te in lam hawi chuan a inpu kir ta zawk a. Kawt chhuah atanga khua rawn kai lo va, khawlaili vel atanga rawn kai an ni avanga hla do chham lo an lo ni. Hlim tak maia Chungnungi te unau nga nula thain hnu nasa kikah in lam hawia an han zawn chho chu Lal nupa chuan nui sang a lo melhin an fanu te chu an lawmpui tak zet zet a ni. Nuṭa an lo awh ve zia an hmu thiam kher e. Inchhung an han thleng chu chhuat laiah mutin an pang ber tual chai pawh rawn tlan hawng nal nalin Au in sakhi kap maw? A le, a van lian em em ti a rawn au chulin a rawn bawh tak pawp pawp a. Hnuna pawh a nui hawk hawk mai. Au, i kal leh hunah min hruai ve tawh rawh aw, tiin hnuna kap kar a chuh zui leh chat bawk nen an thawm a tha laih laih kher mai. Lal fanu pang ber Sangzuli chuan Ka u, vulh ila a la nung thei angem? a ti ta hauh mai. Hnun Liana pawh nui chhuak hawkin, Khai, Chemi, sakhi te chu vulh chi lo alawm. Mihring zingah an ngampa ve thei lova tia hrilhfiah vatin a chan darh theih lawk dawn loh tih zawng a chiang reng. Lalnu ho chuan an tuai hliau hliau mai si a, a puma hawn fo chi pawh a nih dawn loh tawp hi a ti rilru hial a ni. Lal fanu ten ka u an ti seuh seuh bawk si. Lalnu chuan, Chemi, i u inchilna tur han siam teh u a han ti leh zel te chuan hnun liana insum theihna a ti chhe tep a ni. Zawmpui nei lo thing lu bul mai ni thin kha tunah zawng khawkhat Lal fapa ang maia awmin a biak phakah pawh a dah ngai loh Lal fanu ten an nuṭa en tak tak zialah a mit ngeiin a hmu a, a tak ngeiin a tawng si. Nakin deuhah zawng tlangaupa rawn hnaiin, Khawi nge i puah dawn ang aw? A kaw chhungte kha ei tlak loin a nam hlauh dang e a rawn tih takah zawng ui tak chung hian an thawhsan phak phak a. Sangzela erawh rang taka che ve nghalin chem a han ban ve vat a. Khawnbawl upa ten tlangaupa chu rawn pui thuaiin Hnunliana chet lak tum erawh Lalnu in a khap hmak thung. Lo hahdam mai mai turin a ti hmak mai a ni. An chan tan mek laiin Tawia a rawn lang ta hlawl chu lo hui hnai thuaiin a ni lah phur taka rawn inlek phek nghalin Khawi nge in va zai lo ve tiin a ban ta zung zung a. Sala thei leh khawih thang ber ang mai a ni, a hnehsawh tlat. Mukthanga pawh Lianchhumi te inah inpulut zui thuaiin an thawm a tha ham ham khawp mai. Mukthanga te an rawn hawng tih Saihlira ten an han hria chu rang taka tho chhuakin an liam chho ta thuai a. Mukthanga saka chu buaipui nghal chat hlawmin an titi pah bal bal bawk a. Mukthanga pawn ka rin leh beisei ang ngei a ni e. Hnuna zawng ngaihtuahawm a ni lo tawp mai. Inmal beihna tuala a chim chin erawh ka la fiah lo thung. Ti hi chuan thei kum zawl zawng ngaihtuahawm lutuk an ni dawn lo e. Tiin phur tak hian Hnunliana nena an chet dan vel te chu a han sawi dap dap a. Sakhi pum khat te mai mai zawng an han sam lam khawp a, a check siam theih tura an peih takah zawng Chhumi Dari te pa fa zuk sawm tawh Pu Dara kha sakhi check siam thiam hmel a pu. Amah pawh kha thil chek ni awm tak a ni an han ti chu Saihlira ber chuan an lawm khawp a. A nih hmel e tia nui chiam chiam hlawmin chhumi liam thla van van chu an au zui tak lawng lawng hlawm a. Pu Darhnuna zawng sawm a lo nuam ngang mai. E khai bul an lo tan ngawt ang e. Ka ei tur hi chu keima siam ngei ka duh thin tia chak zet mai a rawn liam chho fua fuain a thawm pawh a nat lut hem hem teh e. Darmawi leh Chhumi an rawn thlen hnu phei chuan leikapui lamah insawn chhuakin an thler ring leh hle tawh. Zan lam a ni a, Darmawi te in lama an liam hal hal laiin Puiliana erawh Darchawi te in lam a pan nalh mai. Ka insum rei tawh mah mah tia nui sawngin Mukthanga a rawn hui ta chu. Hmeithai hmeltha rim zawng Mukthanga pawn a lo phur ngang mai, a zui rang vut vut lutuk tlat. Lianchhumi te runah Tawia leh Hnuna an lawi dun ta. Tawia hi Mukthanga'n hrilh ru thlap tawhin Hnuna chu kawp chat turin a hrilh miau a, anni pahnih lah inkawp awm tak an lo ni bawk nen. He khaw tan hian an la tangkai khawp ang. Darchawi pawn a beisei loh lutuk a Mukthanga te thian dun a han hmu thut chu. Oi, min hre ve tawh lo nih hi ka lo ti mai asin. Lo thu ru, lo thu ru tia hui hnai thuaiin a fapa pawh a lo ti mu leh diam tawh zawk a. Tap bel a thut hmun remin Darchawi chuan, Oi, Puilian, rohlu hmang khan se nupa ka thleng ve a. Ka pa lah chuan min han zawt nasa khawp a tiin a hmui a hup ta. Mukthanga an melh rual thawt a, a ni lah engmah hre lo ang maia vaibel lo pak talh talhin hetia in nufa maia awm hran reng hi a tha ber dawn em mawn le a lo ti daih chu. Darchawi chuan a thil sawi chhuah palh chu hre lo ah ngaiin, Nia, ka ngaihtuahna zawng a buai ve thin khawp mai. Taia pa nena kan din ve kan in han chhuahsan hi ka hre em a ni. Zahawmna thu ah chuan ka zahawm nep deuh. Ka pa te an lo hla lo bawk a, ka u nau te an hnai bawk nen. Nakinah mo te kan la nei ve ang a, Mote tana hnawk nih te hi ka hlau ve deuh a ni, tiin aw a han chhuah siam siam a, a hmel zawng a tha thlawt a ni. Chumi a chian em em na chu Mukthanga te thian dun an mawng a ngheh thin danah hian a chiang reng. A tuk han cham muang lehin tlai lam a lo ni a, Lal in hnung lamah Mukthanga, Puiliana leh Hnunliana bakah Tawia te an inzui chhuak ta. Chemzang lam aw, tia Mukthanga chu han ding vangin Hnuna chu a hui ta. Hnunliana hmela huphurhna leh hreh deuhna awm chu hmuhin Puiliana chuan, Hnuna khawih fuh tum tlat ang che. Dim hauh suh, khawih fuh pawh nei la na a hre ve tak tak lo. Tun hi hun tha a nia, tia a rawn fuih takah zawng Hnuna pawn a chem chu chawiin Mukthanga chu a veh tan ta. Tawi a lo su hluau hluau nen Puiliana pawn a thlek uluk ngang mai. Thawk leh khatah Hnuna chu dawk chhuak zawkin Mukthanga bawh a han tum chu Mukthanga'n a tawk a han ti nghal tuar bawk a. Ding chawiin mak tih hmel tak hian a han hmel a. Mukthanga chuan, Ka kawng zawn a vai a, ka khabe zawn a vai chhoh i tum tiraw a han ti chu mak ti hmel Hnuna'n a pu chiang teh e. Tume, engtin nge i hriat? a han ti he haw a. I tumna lai leh i rah tur nen lam melh zuk zuk hek che mawle. Kan mitmengah kan chet tum dan kan lantir tur a ni lo. Ral ni la ka sat lir nghal tawlh ang che. Khai le tiin ṭanhmun an han siam thar leh a. Chutah le hnuna pawn a theihna zawng zawng nen a bei ta. Mukthanga a nui sang a, Lawmpa hei a beih tak viau dawn a nia, min thlir reng lo khan Tawia kha lo hrual ve rawh a han ti loh lo a, Hnunliana pawh che rang ve tawk taka a inhriat nen Mukthanga chung nunzia a hmuh belh a ni ber e. I duh tawk phawt ang aw tia han dinpuiin Hnunliana leh Tawia te chu an hnufumna lai leh hmasawn an ngaihna lai te uluk taka han hrilh lehin Hnuna mi inhmachhawn reng rengin hei hi hre reng rawh u. Khawngaihna thinlung in put tlat chuan hnehna in chang ngai lo vang. In hmachhawn te khan an khawngaih let lo che u a, thah ngei che u an tum tih hre tlat rawh u tia fuih dap dapin thil tam tak hnuna zir i ngai lo. I theihna kawl kha bel leh zual erawh i mamawh. Kha aia ranga chet lak i zir a ngai bawk a, ka sawi kha mi tihnat hreh thinlung nen a chung nun zawk theih ngai loh. Tawia nang pawh rali bawhin zau taka pen pawk pawk loh tur a han ti leh chu. Tawia'n min hmu mi a han ti chu. Hmu deuh duau e a han ti hluk a, an vai nuih ta vek e. Kan kar zau lutukna hian kan che a ti muang thin. He khaw innghahna hi in ni thuai dawn a, midangte hrual thei tur khawpin lo inzir nasa rawh u, tia fuih dap dapin khaw chhung lam an pan ta thuai a. A tuk khua a var a, Saihliran chamuan la chak teh mah se, Ngur Awian Sangziki hmuh hlan a nghakhlel ve tawh si nen, Thei kum zawl khua chu chhuahsanin mual lianpui lam hawiin an ding ta ngar ngar a. Mukthangan insawi theih nana a hman rohlu fun lah lian chhumi pain mai mai a tiin a pe kir lui tlat nen. Dam laia luman nei mahni luman ak ka nih hi tia nui kur kurin mual lianpui ram chhungah ngei an puk belh tualah thut hmun remin Vaibel an pak talh talh hlawm a, Mukthanga lah a thang chhuah diar chu dah daihin a diar pangai ngawt chu a khim daih zel a. Tihian fate kan la nei ve chek ang a, kan kawng zawh loh hlir hi an rawn zawh mai ang tih vel mai mai an sawi lai chuan Ngur Awia chuan, Puilian thei kum zawl kan riah tawp zan khan zan laiah i tho a, Tu in ngei pan a ti ta thut mai. Puiliana a nui vak vak a, Ka zung mawle. Kawtah khan ka awm reng a han ti chu nia a awm reng ang. Rohlu te pawh a hma khan kan lo inrawl ruk a ni awm a. Hmeithai hausa an awm thuai dawn a ang a rawn ti ta chu. Chhei tia phur aw Saihliran rawn chhuahin dar chawiah an pakai ta. A rai vaih chuan i neih ngei a ngai ang aw, tia Mukthanga kam liam chu. Rai se ka tihna ka laiin ka ngaihtuahna a buai teh ania, ka lawmnu ve ber aiin ka vei tlat mai hi ka hrethiam tawh lo. Tak tak ania, a zunin min phuar tak takin ka hria. Amah Darila chuan pasal neih ka tum tawh lo. Nang zawng i danglam bik a ni min ti ve tho mai a han ti chu. Ngur Awia chuan, Nuthlawi zun phurh chu a na an ti sin, Puilian i tal buai zui chiam mange a han ti chu Puiliana pawh a khi deuh tha tha a, ka nei hreh miah lo tak tak a nia, tha hluani te lam an zahawm dawn em mai a, chuti ni lo se a fapa in nikhua a hriat tak tak hma hian neih ka duh ni a ti ta thlawt chu Mukthanga chuan A, a la tir lu lai em a, ni te han liam se. Kan ngaihzawng apiang te hi kan nupui tur an ni vek lem lo a nia, han ti vei hlup hlupin nula hnah khat a ni lo nang a, tiin an sep rutui zui nasa teh e. Buaina leh harsatna tawk lova zan te hmang liamin a tuk khua a var a, tuk thuan hmeh tur zawnga phek chhuak Saihliran ram ar nu thau zet mai a hawl thlu hlauh mai. E khai, a thar vang lai tak khan ei hmak ang aw, tia phur tak maia siam nghal sawk sawkin a rim a dik tha zar zar bawk a, pum a zen ngaih mai a, tiin an nui deuh tha tha hlawm a. Ka tel lova in ram chhuah vel hian chawhmeh hi in nei tui awm lo thin mang e aw, ti kual veltu Saihlira hawi sang lutuk chu an han nuihpui leh ham ham thin. An sangha min chhung chuan titi hrang hrang vawrin chhim luang lam mite hmaa an insawi theih zanah an pakai leh ta. Sai huang kha chu a la zia, rul huang kha chu e tia khek vak vakin anmahni pawn an awih lo a ni e. Chak pangai taka kal ta chu mual lianpui ram chhung pawh an kai fel than tawh a, ngur awia a nui sung tawh. A chhan pawh Sangliana te kal tlang khan palai an tirh fel tawh dan te an hre vek bawk nen phur tak maia pen pawk pawkin kawt chhuah an han kai hlawl chu. Thiante u! He khawmak pa hi ka ni dawn ta mai chu nia, lal in kan han kai anga, khaw hawi a in nawm hleih dawn mang e tia nui vei kar karin phur tak maia hmahruai chhunzawm a rual ta, khaw chhung an dai lut zui ta thuai a. Lal in pan ding nalh nalhin lal inah pawh lawi luh dil buai em em lo hian an han kai hlawl mai chu Sangziki chuan Awi, lo ti rawhin a han hnaih deuh ruak hman a, a harh chhuak leh si, a lei han chhuah zuk chu Puiliana chuan, E khai, Ziki, khatin zak mah ta che, engkim sawi fel vek a ni tawh ni lawm ni? Nge, i nu leh i pa an la hmin chiah lo zawk a han ti zauh chu Sangziki pek chuan, Awi, an hmin chiang lutuk aw, a ni tur pawh an ruat vek tawh A leh an ti mai zawng. A la at thelh thelh zia tarlangtu atan a tawk khawp mai. Hlim tak maia inlawm laih laihin Mukthanga te pawn an mawng an hung ta sap sap a. Lalpa ber chuan a zawh chak em em a tupa chanchin chu a zawt tan ta. A zawt chip chiar lutuk chu Mukthanga te ho an nui tawp a ni. Ngur awia lah lal inah innghat nghal hmakin a mak pa chet ve hmak bawk. Saihliran i va zak lo tak a han ti leh ngawt thin a. Ni thum an cham muan leh hnu chuan hmabak lianpui nei ru an ni bawk nen sial luh lam hawi turin an inzui chhuak leh ta ṭham ṭham a. Karah zan te han riak leh zak zakin hma lam pan zel ta chu tunah zawng sial luh khawram chhungah an awm ta vang e. Mahni ram chhung han rah leh tak chu a nawm dan a dang hle mai, tia thaw sak sak hlawmin nupui neih hma baka han hawn tak ngawt chu a, tia ngur awia han thum bal bal chu nuih sang hlawmin nupui neih zawng i hun ve hrim hrim tawh bawk a ni, tia fiam zui nak nak hlawmin nitla van vuaia an kal takah zawng kawt chhuah an kai zui ta hlawl a. Kawt chhuah thu a vai bel pak talh talh hlawmin kan khua a lo him biai thin hi chu a lawmawm thin a ni ti chung zela vai bel ek te khawng thla mawlh mawlhin khaw chhung lam an pan zui ta thuai a. Mukthangan thang chhuah diar a khim ta. Tunah mi in ang lo tak tak ten khua kan lo kai ang a han ti kher kher erawh an ner nasa hlawm teh e. Mukthanga te in an han thleng a, an han lang hlawl mai chu an thawm a lo tha laih laih teh e. Mukthanga diar khim vah mai nui sang si chu chhuang tak hian a unau ten an rawn hnaih laih laih a. Sai ngho lah ni se kawng ka lu chungah an tar kual kung mai bawk. A khing lam zawng sai chhuah lal inah a awm thung. Chu chu Mukthanga duh dan pawh a ni reng a ni. An inlawm zual a han reh ta chu Zik Nawi dul lo thep ta riau chu Mukthangan a melh vung vung a, Khawnge i pai lai nau a han ti phawng chu a tawngkam hman chu an han lawm khawp a, Pai lai nau tia nui chiam chiamin khumpui lamah ka mut tir rih a han ti chu Chhei tia pasal tha rual chu ri nghal hukin khumpui lam an han pan nghal huk chu Vulmawi ten an zui rang nasa teh e. Rei a ni lo. Chhei a te reuh lutuk. A lem a ang lutuk tia ri lung lung hlawm ta chu naute tan harh lohna chi pawh ni tawh lo. Fiah zet mai a rawn mengin a rawn tap ta. Ai ai a ring tha, a ring tha tia au chiam chiam a an nuih chiam chiam lai chuan Vulmawi chuan awi tlei nghal rawh u tiin a han vin vel ta chu Puiliana chuan rang zet mai a han pawm vutin te te hne rawh aw tia a hnute a han pe fiam ngawt chu a hne tak tak. A za a za tia rang lutuka Mukthanga kutah hlan rualin Mukthangan a hawn awi chu a khawr nasa mai si a, amah lah a pen ang thuih thuih bawk nen Ziknawi chuan Khawi nge hleu hluau che chuan tiin a chhuh ta thuai a. Nau hnute a han pel a bih zui thapin Ziknawi tan pawh zah a sawi theih loh. Khawi maw a hnek dan kha tiin Ziknawi hnute chu an pawh fan sak tak mai mai hlawm a. In va chhah hlawm tak em tia Saiawia pawh nui hawk hawkin naute a han mu leh chu nu ber chuan tumah bengchheng tawh suh u. In tih harh leh chuan in pua ang a han ti chu puak an hlau nge tih harh an hlau zawk ni. An phun nasa su su hlawm lutuk chu nu ber insum thei lo berah tangin a dir char char mai. Tawng ring ngam mang lova an awm lai chuan naupang pawn lamah an rawn thawm ta laih laih mai. Rang taka Mukthanga ber chu chhuak vutin Hei, hei, bengchheng hlek suh u, kan naute a harh chuan ka khai ngei ngei ang che u tiin a han hrawk pek a. Awi tia Vulmawi chu tlan chhuakin a han pawt lut tak nawk nawk a. Mukthanga a ngawi vung vung a. E, taka, ka lu man tur ka hawn kha, naute hian a duh hrim hrim, tia a rohlu fun chu phawrhin naute mu sek sek kiangah chuan a han dah vut a. Rohlu i ni tawp mai teh a han ti chu a an ti dial mai. Enge a han ti chu? I pa in Rohlupui tiin a hmingah a sa hrim hrim alawm an ti ta chu. Ka Rohlupui e ti hi chuan nupui neih ve pawh a ngaih dawn loh hi. Ziki hring char char mai rawh. Ka fa tur nen lam min hrin kep mai rawh tiin thawm dim taka phun bul bulin naute lah a din chilh run reng bawk si nen Ngur awi leh Puiliana pawn in lam an pansan ta ngawt a. Zanriah bara chhungkua a an thut pangai hnu chuan Mukthanga pawh a pa in an phuba lak dan vel chu a zawt ta ngei a. Mukthanga pawn hmeichhe tana hriat awm chin chu han sawi chhuak dap dap in a bul tumtu tak tak zawk chu pherpui lam an nih hmel thu a han sawi chu Upa Saithlira a ngawi ta vang vang a. Ngaihtuahna sen zau deuh zawng a ngai dawn nih chu. Lalte meuh an inrawlh chuan tiin aw a nei ta charh charh a. A thu hrimah kan lal ngur chhuana pawn lo hawng teh se. Ka fapa thang chhuah chu lawm loin ka liam tir hauh lo ang a tih kha maw. Lal in kai thuai pawh a tha ania a han ti leh charh charh a. Saiawia chuan An khua chu ding chhuak leh tur awm tawh lek lova siam law law chi nih chu lo ti thum bal bal bawkin thlengpui an thawhsan ta sap sap a. Mukthanga leh Saihlira pawh Saiawia ruala Zawlbuk lam pan vein Puiliana leh Ngurawia ten an lo nghak vang tawh zawk a. Zawlbuk kai tlang dialin an tlangval te pawn an rawn hnaih sap sap hlawm a. E khai, pasal tha khala inzinna ramah thang i chhuah der thu te kan lo hria a, kan hapui kan lo tat hriam ve ngawt a nia tia nui ham ham hlawmin Mukthanga pawn, Nia, ka van neih vang liau liau a ni e, ka thianten min thiam khek zar a ni tia aw zangkhai tak chhuahin lenglen ar a khuang a, tha hluani te in lam pan nghal chak teh mah se, lal in kai hmasak zet a tul miau si a. An pali bawk chuan ngur awia te in lam hawiin an liam chho ta hal hal a. Lal in an han kai ta chu lal ngur chhuana lu ruh a ring tha mai mai teh e. Khawi nge tia Mukthanga chu han pawm kang vaw vawiin tunah zawng thangchhuah pasal tha ka nei ve ta. Eng aiah nge ruaipui nen kan lawm loh lem ang le? Tum khat mai ni lo thangchhuah nawn turin i rilru siam rawh. I kum a la tam lova hun i nei tia ri sur surin Mukthanga thangchhuah lawmna ruai buatsaih dan tur leh a ni vel tur chungchang chu an sawi zui ta laih laih a. Umm, ti hian i ti ang aw. Naktuk hi han awm hahdam ve sela. A tuk leh lamah ka lal mualah ngei hian ruaipui kan buatsaih ang, tiin thu an keuh thlu fel ta then a. Umm, Taia te pawn nula rim an duh ve ang. Nghakhlel fe fe tu pawh an nei ve chek ang, tia han nui suk sukin, Hei, Taia kal tlangin muka kap tu lu pawh in va la fel tawh tih te kan lo hria a. Chutih rualin a lerah chauh thuaiin a la awm tih kan hre tel leh zel nen, tia muk thanga that tura ruaitu Pherpui lal chungchang a han sawi ta chu lal inchhunga awmte hmel hmai a dang ta dawrh mai. An hmel chu a dur khap khap hlawm a, Puiliana pu a rawn ding ta at mai. Pherpui ar hmai tia lekin kan pawi an sawi ngam a maw? Mai mai chuan, Lalpa min nek ngam an awm lo kan tih lai hian. Kan nem mah mah ta a ni lo maw? Kei Pherpui khua chu ding chhuak leh tawh ngai lo tura run ram vek ka duh. Kan pasal tha hi a thi lo tih an hriat hun hunah chet an rawn la tha leh thei. A hnung lam atanga kah ni leh ta se. Mai mai chuan le, ka tha hi a la zuai hauh lo tia inlek phek an rual tan ta chu khawnbawl min ber a ni bawk nen an rawl a pawr tha ta kher mai. Lalngur chhuana chuan, Umm, eng pawh ni se, kan lo tum lawk tawh ang khan ruaipui kan kil zet ang. A tukah rammu a chhuah nghal tur. Tun tum chu rammu a la chhuak ngai lo thlan hmasak ni rawh se, tiin thu a rawn pawt chat ta hmak chu hnialtu an awm lo chiang teh e. Mukthanga pawn pherpui an kai hmasak tum te, zah ngaihna an lo lantir tawh dan te han sawi nawn leh dap dapin, zah ngaihna leh khawngaihna lantir phu hlawl lo khua chuan din ve reng a mamawh lo tiin Saihlira a rawn tawng bung ta nghat nghat a. An buk khum uluk danah a thu chu an pawmpui hle tih a chiang tawk e. Mukthanga te ho pawh lal in atanga inzui chhuak leh ṭham ṭham tawhin i he lo hian Ṭhahluani te in lam hawiin an liam zui ta hal hal a. Mukthanga ten khua an rawn kai leh tawh tih lo hre ru khiau tawh tu Ṭhahluani pawn a hmawlh te thiah ruk nghauh nghauh chu a paih ru leh ta e. Nghakhlel awm taka awm hur ngam chiah lo leh mawi ti chiah si lova awm siin kawngka lam erawh a hui ngun deuh chu ni. Lal in lamah zawng an kai hmasak a rin lawk sa a ni bawk nen, in leng dang te an rik mam mam hnu chuan pawn lam atangin Puiliana aw ngei mai chuan ka tha famkim nu a rawn ti leh ta chu a va chhang phur tak em. Khawtual val tap lam lo bel ve ngawt te lah chu an tho rang hlawm khawp lehnghal. Nui sanga Mukthanga te ho rawn lut chu lo chhawnin Thasangi pawh a nui var var lo thei lo. Chutih rualin a ni zawng a la nau hlek bawk a. A u ang em chuan a lung a lengin Puiliana te zin chin pawh a lo chhinchhiah ve lem lo. Mukthanga te pawn an mawng te han hung sap sapin Hluani nu lo biakna chu Saihlira chuan a han chhang fel vei at bawk a. Zawhna zawh chak ngah si, zawh ber tur hre si lova Hluani nui leh tawp thin chu a hmuhnawm ru phian a. Chutia an thut thap lai chuan tlangau a rawn au ta loh lo e. Mukthanga thangchhuah lawmna ruaipui kil tur thu leh a tuk lama khawtlangin thingpurh tur thu a rawn aupui ta chu a thu aupui chuan a zir bawk a, lo chhang uang leh lo au nawmna an awm hauh lo. Lo kuk nghal rawih rawih tawk lah bo lo. Tha hluani erawh Mukthanga chu melh vatin ka lakah thang i chhuah ve thei dawn ta tih nan a mit a khap ta fak fak a. Awle, khati zawng kha Mukthanga bung 22 na kan ngaihthlak ho theih chu lo ni leh ta e.